beneficiary li sa kan lu tanga ti chuan an ming sira chun han pathum om hi kan met don ani ti chuan heti hian alo langanga a top lawami THR HCM Option ti hi kan met le don ani katia kan han me khan hemi pheka hian kan lo lut ta a yes tia om chuan adik veka fel veka nutrition ala du e ti na ania no tia hian alo om ani chuan nutrition ala du love ti na ania chuwang chuan THR la tur zinga khan an tel ve thei lo ti na ni chu EKYC kan ti don pon THR la tur zinga khan an ming alang ve don lo ani hei hi posan chakara tang hian yes a hian da thei to si lova no tia da pal in lo nei lo chuan khang ho zong kha in lo report don ani hetiang hian beneficiary zong kha in check chhuak vekanga in en chhuak vekanga no tia lo da pal in nei ataka nutrition lala si in no panglan si khatiang ho khachu in lo report don ti na ani chu